Awle, Facebook a awm ka friend te zawng zawng an zavangin kan awmna hmun theuh ah dam taka kan thawh theuh ka beisei a. Vawiin tukinah hianin kan ram lirnghing news ka hriat theih chin chin han update leh ka tum a. Hmasa in nimin kha kan chi ai lutuk a, khawi atangin nge rawn intan tih chuan tunah Thai te pawh hi an a nghing ve tho a, amaherawh chu dik tak chuan keimahni kan ram atanga hetia va darh zawk kha a ni ta maw. Ih Sagai Sagai atanga intan a ni ta, Sagai hnuaiah hianin Mizo tawnga sawi dawn chuan ka sawi thiam chiah lo va, hei eh chauh hluah an tia maw kawh chuan chauh hluah eh eng nge hemi lirnghing earthquake hemi lirnghing kalna kawng kan ti dawn nge hemi chauh hluah kha awm ta kha min zawmna kha maw hemi Sagai Sagai eh khawpui hnuaiah hian khami kha kum rei tak kha eh a lo inkhawl khawm tawh a ni khami a rawn in tan kha ni ta ka sawi thiam dan chu chu ni ta maw ka sawi thiam chiah leh lo kha tan khan Sagaing atang khan an tan ta tichuan Sagaing leh hetah Mandalay tichuan keini Rangoon te khi te lamah Taungngu te tichuanin hmun dang dangah Siampi lam ah Siam state lam te pawh kha a nghawng nasa em em a chu tunah hianin ih nizan lam te pawh khan hei hetia hetia che det det tih vel kha chu a la nghing tho saw lamah chuanin ih. Kan tawrh nasa em chhan chu tunah hianin hmanah kan ramah hian kum engzat liam ta nge thangkhat liam ta awr vel khanin 7.6 hi chu a lo awm tawh thin ni. Tichuanin 7.7 a ni ta tun tum hi tuna Sagaing leh Mandalay hi. Chutah chuan engvai kan tawrh nasat em tih chuan hei lirnghing reh reh chu second hnih khat chauh second thum lenga chauh pawh tia khan nghing loh hi a hreh awm a nia a hlauhawm a nia maw. A minute tel keini reng hunah pawh khanin minute nga chuang deuh thawnin ka hria. A nghing ta nia a rapthlak dan zia chu an ni lamah phei chuanin a a chiah chu ka la hre lo ta a, minute sawm deuh thaw nghing anga sawi a ni ta a. A a minute sawm pui pui pawh chu lo tling lo pawh ni se, 7.7 a minute nga chauh nghing tur pawh ni se a rapthlak a rapthlak tur dan zia chu maw. Tichuan kan ram chu hei tlang ram hemi Mandalay te tuna Enge Sagai te chu enge phai zawl an nih vangin Sagai ai mai Mandalay phei chu hei keini Rangoon te pawh building sang tak tak chhuak emaw zah tel kha tam tak awm ta maw. Khami kha an nghing tak tak mai na video thenkhat te pawh kan lo hmung a, a vai khan vawi leh khatah te chim rui a. Chuanin Mandalay ah khanin lo Sky Villa an tia condomination maw condominium maw condo khami kha chhawng sawm pakhat a sang a ni ta a. Kha kha a nghing chiah kha a vawi khatnaah khanin a hnuai ber kha lei lei hnuaiah pil nghal a. Tichuan a nghin zawh meuh kha chuanin chhawng sawm pakhat a sang kha chhawng sarih chauh kha lei atang khan chhawng sarih chauh kha hmuh theih tawh a ni maw. Khatah khanin ih a chhungah khan mi tam tak an awm ta a, enge a chhungah maw tang an awm ta an awm teuh ta a. Tichuanin lirnghing chu nia a zo tawh ta, chutah chuan eng nge buaina rawn thleng chhunzawm zel tih chuan kan ram chu kan hriat engin kan ram kan harsa a, sorkar a tha lo a, chuvang chuanin han in eng nge han in lak chhuah zung zung kha thil awl lo tak mai a ni. Chuvang chuanin tunah ih tul lo deuhin nunna te kan chan ta, tunah tuna ka sawi tuna Sky Villa te pawh chu tunah tun thleng hian chhanchhuah hnah hi an la thawk chhunzawm a, khami on the spot a a Ang lo, a ngin ruala nunna chan ta lo tunah chuan hei darkar 24 tling tep tawh ta tunah dar riat leh chan ve ni tawh ta, dar 12 leh minute 50 nghing ta kha ni ta a, chuvang chuanin chhanchhuahna lam bungrua kan nei tha si lo, chuvang chuanin tul lo deuhin nunna chan hi kha kan awm tam phah zel a ni. Tunah hianin hmun tin hmun tinah hianin ih enge ih mithin tam em em a. Hmun thenkhatah chuan e mi zan hi an chuang tawh an ti a, hmun thenkhat hmun khat tah maw hmun khat leh hmun khat ang lo ta. Mandalay ah chuan tunah hianin mi zan hi an chuang tawh ruang an chuang tawh an ti a, tichuan chhanchhuah chu tam tak a chhung atang khan la awm bawk a ni. Tichuan he lamah enge Sianram lamah te Sian State lamah te tichuanin hetah enge Sagaing lamah te tikhanin hmun hran hranah khan mithi khan awm teuh ta. Tichuanin Muslim ho an sakhuana Ramadan tih kha maw enge ka sawi thiam chiah lo a, nimin kha a tawpna ni nia urhsun taka an bali maw enge Mizo tawng chuan ka hre chiah lo, an bali an biak an an biak inah khanin urhsun taka an tawngtai lai ania, hmun thenkhatah phei chuanin khami kha a nghin lai tak kha an tawngtai urhsun lai tak ania tikhanin an vaiin a chhilh tawp a, tumah dam khawchhuak lo a thi te an awm. teuh bawk a ni. Awle, chuvang chuan tunah hian mi engzat chiah nge boruak nunna chan nunna chan tih hi hriat a la ni lo va, ih hetia rin ka rin hmang dan mai mai maw ka rin hman dan mai mai chuan enge mi zanga chuang hi chu an awm tawh hian ka ring a ni. Chanchin kan thlir vel thuak thuak chuan a chhan chu hmun thenkhatah ih Tekhina Mandali ah tunah hian mi zahnih ruang zahnih chuang an lo chhak tawh ta tichuan hmun dang dang te khan a awm reng ta maw. Ih chuvang chuanin ih tawngtai pui nasat hi kan la ngai em em a, tichuanin lir a nghin khan eng nge chhiatna rawn thlen belh tih chuanin ih tunah Mandali te pawh ni se, Mandali leh Nipidawh te pawh ni se eh airport khar nghal a ni a, tichuanin heta Rangoon leh Mandali inkar kha highway kawng kha a chhe vek a, a chhiatna te tichuan lei te chhia a tam lutuk a kha vang khan kawng khar a ni leh bawk a, tunah transportation te kan nei lo leh dawn a ni a, chung lam atang kal theih lova hnuai lam atang kal theih loh chuan transportation kha buaina kan nei leh nghal dawn a ni. Tichuanin ih nimin lamah te pawh khanin hei lir nghin nasa na na chu ka eng nge kang mai te kha chhuak vut vut mai a ni Manali ah khanin. Tichuan tun thleng pawh hian hei keini pawh hi nizanah khanin darkar hnih emawni chauh khat tukin lah khanin dar thum vel khan darkar hnih emawni chauh current a rawn kal a, current a chhe leh nghal pang bawk a ni. Tichuanin phone connection kan nei tha lo bawk a, khatiang khanin lir a nghin nasat em chuanin a hnuah a effect tam tak kha kan tuar chhunzawm leh a ni maw tunah hianin harsatna tam tak kan tawk mek a. Chuvang chuanin tanpui nge tawngtai pui kan la ngai nasa a ni. Chu mai bakah vawiin tlai dar thum leh min 21 atanga zan dar sarih leh minute 19 thleng awk in ni a lem leh dawn a. Harsatna harsatna hi mi chuan buaina lutuk chu min thlen loh ngei kan beisei a. Harsatna harsatna kan ram hi a rei thei em em a. Covid atang tawh khanin Covid a ni a tichuan a first wave second wave kan ti tichuanin ram a buai leh a, ram a buai tichuanin tui a lian. Tui lian zawh tawh hnuah tunah lir nghing tih hian kan awm a, chuvang chuanin kan than bik vang a ni lo a, kan duh bik vang a ni lo va, heng te hi ih Pathian hremna anga ih inpuh rik ngawt chi ah pawh kei chu ka ngai lo a, miin miten vanduaina an tawh te, tichuanin khuarel chhiat an tawh te hi Pathian vuakna anga ih lo puh thluk ve ri ngawt hi a fel a tha berin kei chu ka hmu lo a ni maw, chuvang chuanin mi kan inpui thei lo nih chuan tunah nuna chan te hi Kristian te pawh an awm a, Kristian lo tam tak an awm zawk dawn bawk a ni maw? Amaherawh chu nunna chu nunna a ni, nunna chu nunna a nih avangin Pathianin kan nunna hi a hlut em em a, keini pawn nunna pakhat pawh kan pe thei lo. Chuvang chuanin kan tanpui thei lo a nih pawn, kan tawngtai sak thei lo a nih pawn tawngkam mawi lo hman te hi ih insum hram hram ang u tih hi hmun tina awm zofa te kan inchah duh a. Tunah hianin kan ram hi a rethei em em a, chumi kar lakah khuarel chhiat kum tin kan tawk a. Chuvang chuanin ih theih tawpin in mi tawngtai puina kan ngai a, min tawngtai pui tawh ang bawkin. Tichuanin hmun eh nizan lamah te pawh nise thil pek hi rawn eh a rawn lut a, kan ram tuna eh eng nge eh lir nghing tuar te tana tanpuina pe duh kan awm chuan hei hma sawi zawhin lak ka tum leh a, eh pe thei thei chuanin ih a pek thei nia tih kha ka rawn sawi duh bawk a. Engemaw chanchin update tur te awm chuan eh ka rawn update leh anga tunah rih chuanin mi engzat chiah in nge nunna chan mi engzat chiah nge hliam tuar building engzat chiah nge chhia tih kha tunah hianin sawi theih a la ni lova tichuanin enge biak pawh theih pawh an la ni lo a ni maw tuna news kan hriat tawh ho zawng zawng hi kan hriat hei ih kan hriat Kan va inhriat pawh theih nan i kan hriat pawh theih loh tam tak pawh an la awm teuh dawn a ni maw? Chuvang chuanin tanpui kan ngai a ni. Kan mihring nunna hi a hau lutuk minute minute second kha second kar chhung chauh pawn kan nunna hi maw engmah lo maiah a chang thei a ni. Chuvang chuanin tumah hi ih inthlah dah eng nge ka ti ang in kal hrang thei kan awm lo a, kan vaiin kut inkai zah ila ka intawngtai pui dawn nia tih kha vawiinah ka rawn sawi dawn e. Inzavaiin ni hman nuam vek ule.